boruak rim chetak Meikhu zam noi kara chuan an nunna tan pol om tak ni ma se na thok tu te chuan an hmun ro hriam tak le zum thatak mang chuan lungal thei chi khat sulphur an ti chu lei chu tumin an bei meka an dam ko chuanan an nunna tan po thil om tak ni ma se an tho angai tho ani hetlang hi banuwa gi le bondo sora chimlam Indonesia ram ria ani he tui hring mul mai le mu nom tak mai hi tual chung khwal jin ve wak te mai baka rampon thleng pon tlo tu an tam le thina he mai alpol mak dang lam tak le mu nom tak hi khavel pum huwa pon alarin soi alo le bok ani kumsang hi sompanga borvel phe kha chuan khavel mun sang sanga tangin helai mun hi tlopo tu an tamin amak dang lam na le mu nom ti na hian khwal jin tam tak a hip khom ani he mai al khuwa tanga mai al mak tak le dang lam tak lo al chuak pia hianin atna thok tu te hoi sen na bei pui thak na chanchin hi angai nomin a hlomin ari sa sang le meya nun na ata na hlom tak he mai khu chuak hian a pe chuak thin ani he mai al hian boruk bollo carbon dioxide tam tak a pe chuaka he hian thokna ati buain nunna tan a hlomin hrisel na tan a thalo hle ani hetiang din huna thei ani chungbo hian lungal thei lai chuak tu te chuan poison takin lo nei mi lowin rim takin sulphur lung chu an data thin ani he sulphur hian lutna na sataka nei ti a hriata heng na thok tu te hian an mani rem hriat na le theina in helai khur hi an lu chu thin ani helai muna hian boruak bollo carbon dioxide le hydrogen sulfide la tak theina ani awangin mining area chung lu don chuan fim kurangai em thin ani helai muna na thok tu te chuan thuam fam kema inbel angai nei ti hria in jacket te glove te boot te anin thuam angai thin ani na tho chol lain ha chol na bik mun an neya chuta chuanin an ha cholin zial juk te po phal ani a tin helai mun hi tuipui atanga metar sang ni zathum somriat baruka sanga ani a film khur taka che tlat ngei na mun ani din mun lo taka dina nunna ata na hre lo tak poni se helai muna thokte hian an eizon na mun ber ani si awangin thok lo thei lo din huna an ding thin ani hetlang sang mun thleng tur hian darkar ni chuangte kal angai thina chupo abul tana chawani kongpui chuk le chhotam tak zo angai thina he sulphur hi tlang chunga tanga lo ir chuak lo phu chuak ani a Meikhu lo chuak chuan thil tui ril asiama boruak lunglutuk chu lo in thlak dang lamin sulphur eng tlanga alo in siam pathin ani tiang tlang lo in siam chu miner na tok tu te chuan lo la khomin bom rang a khungin an thiar ta thin ani bom rang pahnih an phur hian keji somriat chuangte ani thina amoi ro chu an ti than to awangin olsam takin an phur thina an taksa eroin a chaupa le thung thin ani heng sulphur an la khom te chu
alo lei chhawng tu te hne na an hlan chhawng ve le thina a khar chhawng tu ten company lian tak tak hne na pe chhawng ve le in cosmetic siam tu company lian tak tak hne na te industry lian tak tak hne na te an hral chhawng ve le thin ani ti chuan an thorim na lawm mana tan lungal thei lai chuak tu te chuan lo tam tak an hmu thei pha thin ani he na hi din hun hlawm taka om theina pawni se an ni tan chuan thlan lo thei ani lova an tan chuan lo nei tu ni ai chuan a hlok zawk hrim hrim ani tin heng miner te hian chunglama tanga thupek order an hna thokonga an hmu lo ringot pawh hi lawmna chi khat an hrim hrima an mani tuizawng le an mani du zawng anga thataka hna an thok theia chunglam thu nei tu om lowa zalen taka na an thok thei hi an ni chuanin an thlang zawk thin ani tunma chuan he sulphur lai chuak tu te hi mi cha hrang hrang zali vel zet an ni thina amaro chu a hna hi na hlawm tak le hrisel lo tak nunna ta na hlawm bok si ani awangin bansan an tam thin hle a tuna chuanin mi somnga bor velekin an la thaw chun zawm hram hram ani nu le pa tam takten an fa te na thaw na tan an du pui ngai lowa a chan chu he nai hi na hlawm tak hrisel na din huna ta na a him lo wang ani chu baka a hna thok tu te hrisel na himna ta na in ve na lam thil engma ruah man na siam ani lo wang ani bok an hna thaw na factory hian a hna thok tu te tan man ruwa pema se an lin hliam pal emo an nun na hial champal thil tuwa mo phurna ala lo ani heng hna thok tu te nun hi nun har satak har satna kara nung tura bai na sat angai zia ti tarlan na pakhat ani a har satna kara malampan sham sham nun na tanga lo tin na lo chhuwa chhodan tarlan na ani bok ome